chu fak ru. Vawiinah hian hei nikum lam atanga sawi tawh kumina peih hman tura kan beisei kha tihian BCM Pandal structure Aluminium alloy tak hi kan beisei angin Pathianin ruahmanna min siam sak a, kan ruahmanna te min tihhlawhtlin sak a. Vawiinah hian ih BCM pumpui anga helai kan thil thar kan property department in thil thar an neih te hi ih kan hlan thin a, a te emaw lian emaw hlan hi kan nei thin a. Vawiinah hian hei BCM office lama nghah remchang lo helaiah pandal structure kan hman nghal tur ni avangin lunglawn mual lamah kan han eh Nghat hmasa kha a ni a, tichuan hei kan General Secretary te leh kan Property Manager te an remchang thei a, an chungah pawh lawmthu kan sawi a. Hetia hlanna hun hi hun rei tak kan hmang ngai lo a, hun tawi te kan hmang thin a, chuvang chuan vawiinah pawhin hun rei tak kan hmang lo tur a ngai ila, a programme ang te chu tawi tein kan han siam takna a, hei pawh hi tuna kan tih ang hian kan ti chho deuh zawr zawr ang a. Tichuan Pathian thu hmun khat ami helai hun kan hman dawn takah chuan ka thinlung a awm awm a, chu chu Helai thu hi a ni a, thil danglam tak pawh a ni lova, Psalm number 126 na chang thumna khan ti hian kan hmu a, Lalpa chuan thil ropui tak te min tihsak a, kan lawm hle a ni tih hi a ni a. MTKP kum 2025 a kan neih tur atana ruahmanna kan siam khan ti hian Organising Committee ten ngaihtuahna an seng an seng a, tichuan Pandal structure chungchangah harsatna kan nei a ni tih te An han hria a, tichuan ngaihtuahna kan seng a, an hmang a, tichuan in ruahmanna chak tak maiin BCM lamin min kalpui a, tichuan kan beisei ang chiah chiah ni lo mahsela, kan duh ang hun chiah chiah ni lo mahsela eh kan hman theih tura vawiina eh tha tak maia helai hmun eh a rawn thleng thei te hi lawm in ka hria a. Hei baka thil ropui Pathian min tihsak hi awm chuang em ni tih kha thinlung a awm a, Lalpan thil ropui tak min tihsak a, vawiinah hian a lawmawm em a, Pathian nen lawm thusawina te pawh kan neih hi tulin ka hria tih te kha thuhma kan nei duh a ni. Lalpan thil ropui tak te min tihsak a, kan lawm hle a ni tih hi keini thalai, Mizoram Thalai Kristian Pawl hruaitute leh helai Organising Committee te chuan kan changvawn pakhat tur niin ka hria a, chu chu vawiinah hian kan hun tan nan kan sawi chhuak a ni e. Awle, vawiina helai hmuna in hun hlu tak te senga lo kal khawm zawng zawng te hmasa in Isua Krista hmangin chibai kan buk cheu a ni. Vawiinah hian MTKP Executive Committee te leh Organising Committee member te leh helai hnai vaiah tutu nge ni ka hre vek lo va, lo kal khawm ho zawng zawng chibai kan buk cheu a ni. Tichuan, vawiin hi kha program sheet a kan hmuh ang khan pandal structure thar hlanna tih kha a nia. Han hmuh tur kha chu la awm chiah lo a, mahse saw drone te khan an han lang a, nakinah saw lai sawn a a ruang a awm awm ang deuh te an han rem thin a, a hriat theih mai chuan a lang a. A kick off program a sak tanna program te pawh a ni awm e, kan hrethiam tho tur a ngai ang. Tichuan. He thil hi ni e, nikum Assembly khanin a rel a, 2023 March thla ah khan BCM in pandal structure neih ni se tih kha budget pawh awm chuang lo khan kan han pass ta kha a ni a, ngaihtuahna pawh kan han pass hlim khan khi lamah Assembly Hall sak kan lo rel lai te lo ni bawk nen khan hei kan hotute lu pawh a hai viau mai a, engtin nge ni ang tih te in Ngaihtuahna kan han seng chho zel a. May ni 30 Property Committee ah khan a hmasa ber tan kan han phawrh chhuak a. Tichuan lo zir chiang se Property Committee in quotation te pawh han la kual se tih te kha a ni a. Tichuan November ni kua 2023 ah khan kan han ngaihtuah nawn leh a. Tikhan hun lo kal zel a. Kumin May ni 23 Property Committee minute number 304 na khanin Aluminium alloy structure portable pandal structure project kha tikhan a rel puitling chho ta a. Tichuan a farms ah pawh hian hei Mizo Heritage Industry tih hi vawiina kan hmuh ang khan a thlang fel ta a ni. Tichuan April ni 18 ah khan agreement te kan ziak fel a BCM leh I Mizo Heritage Industry te hian tah chuan Pu Zodinmawia, Pu Madina a ni a, nakin a la rawn ding chhuak dawn tho a. A ni leh kan GS in an sign a, tichuan kei leh Pu Valtea kan Finance Director han ding ve hrim hrim teh aw. Kei leh Pu Valte kan Finance Director te kha witness ah kan sign ve bawk a ni tiang khanin agreement sign fel a ni a. Chu chu June atanga December thlaruk chhunga peih fel tura tih kha a ni a. Tichuan hei Pu Madinan Delhi ah kar thum vel a zuk cham chilh a, zuk buaipui char char a, a chhuk a lo haw leh thin a tiang khan a hmun khutah daih ni vangin a rawn thang dan te a nin a la sawi chip chiar thei zawk ang a. Tiang khanin December hei kan hun hi hunpui te a lo ni chho va, amah chu an han tih tak tak chuan a rei lo turah kan ngai a, December chhung hi chuan a ding thuau turah ngai ta ila, kha kha a dinhmun tlangpui a ni a, a technical details kha chu nakinah kan la ngaithla ang a, he kan aluminium alloy portable structure hi a danglamna tur chu. A lai ban awm lo hi a ni dawn a ni. Feet 20 a lai ban awm lo hi Mizoramah chuan a pakhatna a ni awm e. Aizawl lamah chuan feet za vel chu a awm mai thei tih kha a ni a. Tichuan khami behchhan, khami din tawh kha chuan khami behchhan khan a sirah he lam leh lehlam lehlamah ih pipe hmang te leh mau hmang te extension kha chu a har tawh lo a, ih duh ang chen chen extend theih kha a ni mai a. Hetah a hma lamah pawh tiang khan feet 60 vel te extend tumna awm niin ka hria a. He lamah leh he lamah feet 20 20 tiang kha a ni a, mihring hi chu sanga sang ruk chhing khat thleng pawh khatiang khan leng thei tura ruahman kha a ni a. Tin, stage pawh an peih fel diam tawh a, mahni khan charity ah Serkawnah chuan kan hmang tawh a, a then chu ih Aizawl lamah a then a la awm a, peih fel vek tawh a ni a, chungte pawh chu kan sawi a ni. Tichuan, a man chungchang hi kan agreement ah hian nuai 150 hi a ni a, kan in sign fel tawh a, first installment kan inpe tawh a, second installment hi March thla chhunga inpek tlak tur kha a ni. Tichuan hetah hianin kan sum han bithliah dan hrang hrang kha chu kan GS in nakinah ila rawn sawi turah ngai ang aw khalai kha chu umm kha kha helai ka rawn sawi theih chin chu ni mai teh se, Pu Madina khan thil dang te pawh a la rawn sawi turah ngai la, awle kha kha ka sawi theih tlangpui ni mai se ka lawm e. Aw, vawinia hei kan steel structure pandal kan han tih kha Mizoina kan lam dan kha a nia kan chiang ber ang a, eh chu chu a technical report kha tawi tein kan han pe dawn a ni a. Umm a a vanga kha feet 20 kan ti a, meter 35 a ni. Tichuan a dung kha feet 150 meter 45 vel. Kha kha a ni a, sawi tawh ang khan a laiah ban a awm dawn lo a, ih a ban pui kan tia kha inzawm vek a ni a, eh feet 15 tling lo deuh kar dan zelah khan ban ban sawm a ding dawn a ni. Tichuan a chung kha ih Tensile fabric an tia tunlai technology thar a sawi uar phei chuan air condition pawh ngai hlei nem nipui lai pawn a hnuai chu a dai duk mai alawm an ti a, 800 GSM an ti a chhah zawng kha silpaulin te let thum let li ang laia chhah kha a nia, a rih pawh hi a rit deuh hlek a, tin kha kha 20% UV protected Kan ti a, ni ina ni zung ina a rawn chhunna tura kha 20 vel a chhung ami kha 20% vel kha a protect a ni an ti leh zel a ni. Chu chu khalaia kha a ni ta, a bang a awm bawk ang a, a bang pawh kha foldable vek a ni, lak thiahsawm vek thei kan tiang chi kha a ni a. Ih a structure tinah khuan ih groove kan tih kha a awm vek a, chutah chuan a bang leh a chungah kha rawlh luh vek a khatia awlsam taka thiah luh eh thiah zung zung theih a kha a ni dawn a ni. Eh India ram ah hian a technology thar deuh kha a ni a, eh entir nan eh state function kan tih ah te leh prime minister visit leh khatiang eh eng nge ni eh ram dang atanga mi lo kal te ah hetiang structure lian hian hmang tlangpui a ground field ah te Chu chu India ramah pawhin a awm nual tawh a, keini kan BCM na kan order a hi hei hi a medium size vel a rual pawl tak a lian kha a ni, a size hrim hrim ah hian eh tichuanin a bang kan sawi tawng khan a bang zawng zawng pawhin nina chhun thlang thei lo a sap tawngin black out an ti a kha a ni ta a ni. Tichuanin ih hemi a structure kan han tih laiah kha aluminium anodized tih a ni a, special treated kan tih hei khu khu in hmu ang a, a hrana treat vek a ni ta a ni hei hi tui ek thei lo anti rust material a kha a ni ta bawk a ni. Chu chu khalai kha a tlangpui ni ta se a san zawng kha a ridge height kan tih kha feet 30 a sang. Tichuan a sir ve ve a tlung kan tih ve ve kha feet 18 vel a sang a ni ta a ni. Kha kha a eng nge ni a characteristic kan han tih ang chi ah kha a ni ta a detail zawng zawng kha vawiin hian kan sawi seng lo ang a. Tichuan a installation period ah hi installation team kan tia fitter team kan tia heng a uian a hran an fit a ngai ta a technology kha an hriat a ngaih avangin experience nei an ti ang a an ti mek a tunah hian tichuan hydra kan tih ang chi crane a kha kan mamawh bawk a a lian chi a kha chu chuan awlsam takin a pawt ding zung zung ang a tichuan mi sawm vel khan ih a parlin kan tih a chum kan tih ho a kha awlsam takin an fit zung zung dawn a ni hei hian ninga atanga ni ruk chhungin a fitting hi complete tura ngaih a ni a vawinia kan dinhmun hi ni e Christmas dawn te a lo nia thil tih a har deuh hlek a Amaherawh chu ni 27 khi chuan a ban hi pawh din hman vek a, chutiang chuan a chum te nen pawha ih hma lak chho a, ni hnih thum li chhunga ih pum a kha kan tum dan a nia Pathian rem a tih chuan chutiang chuan kan hun hman dan tur kha helai hian a ni. Mi sangriat bawr bawr vel seat rem dan a zir a leng tur a ngaih a ni a, Kha kha chu a seat arrangement a zirin sang sarih pawh a ni thei e. Amaherawh chu stage a hian a awh ve leh tlat mai a, stage kha steel structure in kan siam vek bawk a tunah hian feet 40 a dung avang feet 20 ṭhiah sawm vek thei a kha nut bolt vel hmang a tia kha a ni ta a. Stage khan a awh viau dawn a, tin lam tual kan duh den chuan kha khan mihring thutna kha a lo awh ve leh deuh dawn bawk a, Chu lai chu helai organising te pawh khan kan hriat deuh hlek ka a ngai ang a, ih lian lutuk an nih khan eh khawmpui lian for example MBMP in eh sang ni 26 ah South Vanlaiphai ah an nei dawn a, chutah chuan kan shift chho leh dawn a ni a, an feel in a zo lo ve thei tlat mai a ni. An nia khan a tlangpui thun palai hi Sangli bawr vel te hi an kal thin in kan hria a, khami hisap rang khan kan hotute khan hemi a size a pawh hi an rawn ti a kha Eh, a ni. Chuvang chuan hei hi a size he tawk viauin kan hria a, tin a size hrim hrim avanga hi i bun theih a ni ta a ni. Feet 120 kha feet 80 ah pawh kan bung thei a ni. Chutiang tura jointer siam vek a ni ta a, hei hi eng nge ni, eng nge ni, a engineering technique kha a sang ve viau a. Tunen 120 kan zar anga avanga hi Khawi lai feel a maw chuan a fit 80 chauh a tawk alawm avang i kan tih chuan fit 80 ah a bak zawng fit 20 20 helam kha kan paih ang. Chutiang chuan fit 80 pandal kha kan zar thei tho ta. Tin a dung kha fit 150 kan han ti a, fit 100 lekah pawh ban kar khat kan pheh khan a next chiah lo kal ang a, tiang khan a duh zah zah in a adjust theih dawn ta a ni. Chu chu hemi a pandal structure bikah chuan a ni a. Vairamah chuan a hming khu hangar tih hian an ko mai a, chutiang chuanin ih an practice nual tawh India ram khawpui hmun hrang hrangah te. Chu chu vawiina kan report tlangpui ni mai sela a tha nge ka lawm e. Secretary kan sawm dawn ang a, BCM in kan property kan neih te Pathian hian kan hlan thin kan tih kha hetiang nuai 150 man Thil ropui tak mai kan nei hi kan hlan hi kan tih tur ngawih ngawih ning a hria. Chu bakah tun tumah hian sawi tak ang khan helaiah hlan a ngai a, chu bakah chuan hei an thawh nghal mawp mawp a ngai vang hian hmanhmawh deuhin ruahmanna kan siam a, kan hruaitute kan BCM puipa te kan rawn a, anni pawh an buai hle mai a, inrinnia hlan tum tawh kha vawiinnia hei kan ti hlawhtling thei a. Buai tak karah te hian anmahni ruahmanna siam vek tur ni awm tak hi MTKP in kan hman mamawh tawh em avangin anmahni kan be rawn a, chutiang chuan hun min siam sak deuh tiin kan ko ta zawk kha a ni a, chuvang chuan vawiin pawh hian an chunga lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tunah hian hlanna hun te hun hmang turin leh tawngtaina hun te hmang turin kan sawm nghal a nia, lo sawm ang. Tawngtai hmain tawngkam hnih khat lekin Pandal zar chawpa inkhawmpui hmang thin kan nih avang hianin Assembly pawhin kum 15 dawn lai kal ta ah khanin Pandal structure lei kha a lo rel tlu a, marawh chu tipuitling tura hma han lak tak tak dawn khan rin aiin a lo hau tak a, han sawi han sawi khanin a dahna tur pawh va buaithlak awm ve, khawiah nge kan dah ang tih nen khan a sawi nawi pawl tam tak an awm avang khanin Khang chhuan lam te te hmang khan leih lovin a zuih ral chho ta a. Tichuanin kan ngaihthlak tak ang khanin helaiah kan inkhawmpuina tur atana harsatna kan lo tawh avang te tin MBMP inkhawmpui khan ro te lo rel ve a. Chumi bakah Assembly Property Committee in a lo rel ve bawk a, chungte nena inhnerem chuan pandal structure lei kha kan han rel ta kha a ni a. A man vel kan han zawn khanin hemi steel structure kan tih Mizorama kan hman thin ang hi chu nuai 30 leh 40 sawmnga inkar bawr vela siam mai theih a ni tih te kan hria a. Chu chu kan han tin zawn ren rawn a, amaherawh chu ah chu ngai tha deuh te pawh chu a awm thu te kha kan han hre chho zel a. Kan han ngaihthlak ang khan hei Mizo Heritage lampang te nena kan han indawr zelnaah khanin tuna mi hi han sawi lan a nih khan kan hotute an rual awt ta deuh hlek a, ah i tum hram ang u kan ti ta ngawt a. Tichuanin Engtin nge ni kan tih ang? A man chu a tirah tak khan chuanin za leh tlem tur deuh khan kan han hria a, za 20 bawr vel kan han ngaihtuah a, amaherawh chu final tak taka thil a nihna han hriat chian hnuah khan za 50 chuang emaw lai kha a lo ni a, amaherawh chu hei za 50 lo deuh te pawhin kan han inbe chho ta kha a ni a. Engtin nge chuti zat chu kan nei ang kan han ti a, helai Lunglawn bial lamin An ruahmanna te lo fail tak avang khan Assembly rorel lo awm tawh bawk a, hei hi tih hlawhtlin dan rang deuhin i zawng mai ang kan han ti a. Tichuanin a hmaah khan sum kan han ruahman a, kan fellowship pathum ten an thawh den den anga MBMP hi chu la naupang deuh hlek a, tlemin thawh tlem deuh ta se kan ti a. Fellowship department lam atang khanin nuai 40 hmuh beisei ila kan ti a. Committee te pawhin rorel te pawhin a han sem a, kum hnih a tuak tur, kum thum a tuak tur tih te pawh khan han sawi kha a ni a. Tichuanin Property Department lamin nuai 50 tum ila. Tichuanin dawltu bial lunglawn kha hausa viau a kan ngai a tirah nuai 20 tum rawh se kan tia. Mahse kan han tih zel khan a lo harsa hle tih kha kan hria a, kan indawr kan indawr a. Tichuan committee hnunung khan chuan nuai nga tal hi tum sela tih kha kan thu dah kha a ni ta a. Chu pawh chu tlema problem la awm deuh avangin tunah hian an la pe thei lo niin ka hria a. Tichuanin fellowship lampang te pawh kum hnih kum thum atana kha kha tuak lovin rawn tih hma tum ro kan ti a. Nimin piah lawkah khan MBKHP lampang chuan e. Vanneih thlak takin hei kum khat atan kan tlak der e, kan rawn pe thei mai tawh che u tih te kha an rawn sawi ta a. Tichuanin property budget atangin nuai 50 kan ti a, fellowship atangin nuai 40 kan ti a. Tichuanin khami bak kha helai kha nuai nga lo ni leh ta a, chumi bakah chuanin kan main balance kan tih kan sum balance atang khan nuai 55 kan ruahman leh ta a, chung hmang chuan heng hi ti hian a puitling turin a lo kal mek ta a. Tunah hianin a first installment ang kha Mizo Heritage hnenah hian kan pe a, tichuan kum tharah hianin pek tur hmabak pawh kan la nei leh dawn a ni. Kha kha a sum leh pai kan han chet vel dan tlangpui chu A ni e, vawiinah hei a taka kan han hmuh chho ta hi a lo awm hle mai kha. Pu Madina han sawi phei khan chuanin a ngaihnawm ang reng hle mai a, amah a inzial a, amah a intung thei deuh thaw tur khan emaw ni dawn ka lo tia, a ngaihnawmin a lawmawm hle mai. Hei hi kan mamawh tak mai a ni zel dawn a, Pathianin heng ang thil Assembly kaltlanga min han pe hi vawiinah hian a lawmawm em em a. Tin, Mizoramah ngei pawh keini hi hetiang hmanraw tha leh changkang, tunlai technology hmanga siam nei hmasa kan han ni te pawh hi a ropui em em a, Pathianin BCM a hruaina hi a ropui tak zetin ka hria a ni. Tunah hian Pathian hnenah hlanna tawngtai kan nei anga kan ngaihthlak ang khanin kan property neih te te scooty thar kan lei pawhin Pathian hnenah hlanna uluk takin kan nei zel thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian hei pawh hi hlanna neih ve hi tha kan ti a, chu hun chu kan lo hmang a nih hi. A hlanna kan neih chhung chauh hian chuan i ding ang u hmiang aw. Kan Lalpa leh kan Pathian ruahmanna mihring chan a ni a, lei chhanna i kutah awm a ni tih min hrilh a. Mihring ten ruahmanna te kan siam ve thin a, nangma hriatpui leh ruahmanna a nih tel loh chuan a hlawhchham thin a ni. Vawiinah hian pandal structure te nei tur atana kan dilna te, kan tawngtaina te, kan ruahmanna te chu nangma ruahmanna ah chantira lo awmin. Vawiinah hian a lei chhanna a hlawhtlinna kan lo hmu mek ta a ni. Kan lawm em em a, mit a hmutu te ngei kan lo nih avang hian heng hi nangma min thawhsakna a ni tih kan hria a, i hnenah lawmthu kan sawi a, i hming chu chawimawiin awm rawh se. Vawiinah hian Lalpa kan Pathian heng kan hmanrua te hi nangma khawngaihna kutah kan rawn kawl tir a che. Khawngaih takin Heng hmanrua te hi tun atan mai ni lo hun lo la kal leh zel tur atana pawh hmanraw tlo leh tangkai tak a lo nih theihna turin chhiatna hrang hrang lakah khawngaih takin nangin min venhim sak la. I miten nangmah chibai kan buk a hlim taka kan pawlna hmun hmun pawimawh tak mai hmanraw tangkai tak i ropui puan chhuahna hmanrua A lo nih theihna turin vawiinah hian pungkhawm ho mipuite aiawhin kei i chhiah hlawhtling lo tak hian i ropuina turin i khawngaihna kutah Lal Isua Krista hmingin ka rawn hlan e. Amen. Tunah chuan kan organising lampang kha helaiah kan khawm inkhawmpui tur thil a nih avangin hun tawi te kan siam loh chuan tikin kan hre lo a, chuvang chuan kan organising Chairman kha i rawn kal chhuak sela, nin hun an hmang lawk sela tichuan a hman zawh hian tawpna kan hnaih tawh dawn nia, lo sawm ang. Awle, hei vawiinah Pathianin hun tha tak mai min pe a, helai BCM Pandal Structure hlanna ah lo kal te, kan Headquarters lampanga kan hotu te, MTKP hruaitu te, Leh helai hmuna Organising Committee member local zawng zawng te hmsain Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Hei vawiinah hianin sawi tur pawh kan ngah ve viau mai amarawh chu thusawi reina hun kha a ni mang si lova, chuvang chuanin tawi te a sawi kan tum anga pawimawh chin chauh te ti mai ang. A hmasa berah chuan i lawmthu sawi tulin ka hria a, Lunglawn Pastor bial te hi kan van nei hle in ka hria a, i MTKP inkhawmpui 2025 dawng tura Headquarters lam atanga min han ngenna i kan han chhang a, amaherawh chu kan inbuatsaih chhoh mek laiin khatiang khanin kan hriat angin kan ngaihthlak tawng khan pandal lamah harsatna kan nei tlat mai a. Central yma ta te kan han dawr a, a lo rem si lo. Helai sub headquarters yma pandal te kan han dil leh a, a lo rem bawk si lo. UPC ta te khatiang khanin a hawh theih tur ang chi zawng zawng hi chu kan dap kim a, kan a rem lo ta vek mai se tih ngaihna kan hre lo a. Chulai karah chuanin BCM ina pandal siam kan tum te kan lo hre ve tho sia, kan hotute hnenah kan han ngen ta ringawt. Mai hei hi min tih hlawh tin sak hma thei ngem kan hman theih turin kan han ti a, tiang chuan an ni in tiang hianin ih chak taka hma la in vawiinah a hlawhtlinna tiang hian kan hmu ta hi ih keini a khawmpui dawl tur te aiawh pawh hianin lawmthu ih kan sawi a, kan lawm tak meuh a ni. Ih heng pandal te hi lo thleng hman lo se emaw nei lo ta ila engtin nge niang kan tih ang mau rapin kan sa ve mai dawn nge niang tih thleng mai te pawh khanin rilruah chuan a awm hman a. Mahse kan hotute hmalakna avangin tiang hianin pandal mawi tak, changkang tak, man to tak, tuma la hman loh thar tha tak mai a la khu vang vang thei khawpa thar kha ti hian kan hmang dawn a nia kan bialin kan van nei hle a ni. Chuvang chuanin kan lawm em em a, kan hotute chungah pawh hian lawmthu kan sawi nghal a ni. Tichuan, i tlem a harsatna khan han neih tak deuh ah chu i pandal hi a lo thleng mai anga tikhanin chumi a lo thlen hnu an han fit fel anga a extension te pawh Christmas hma chuanin i a zualpui hi chu zawh vek hman tum ang u aw kum thar lamah chuanin i Muangchang deuh lekin a chei lam hna te ruai but lutuk lo kan thawh theih turin kan tia kan inrua hman ve a, amaherawhchu hei beisei aiin pandal a lo thleng har ta a, a pandal lo thlen hmain counter te hi lo sa hmasa mai ngu kan tia hian hei counter tur te kan han sa a, ih counter tur hi chu kan zo thawkhat viau tawh a, a chung hi kan la khuh duh lo mai mai a, a chung khuh hi a ni deuh tawh mai a, ih khatiang khanin a tih hmasak theih theih te kan lo tih ve a ni. Umm. Tichuan, ih hei hmanzanah a lo thleng a, hmanzan engtik nge ni, nilai zan kha nge ni an rawn thleng a, kan thalai ten an lo hmuak a, ah an lawm khawp mai pandal phurtu hmel motor han hmuh rik ngawt pawh kha kan lo nghahhlelh na rei tawh bawk a, ah phurtu vai te pawh kha kan hmu hmel tha em em tawh mai ni, khatiangah kha chuanin ih. Sak thuai thuai hi a lo thlen tawh phei chuan kan chak a, Zopa rilruah phei chuanin a fit dan hi a drawing a awm chuanin kan fit thiam ve mai ang kan ti ve leh ringawt mai a, uaime pandal te pawh tui hrui zenin kan pawh din ve zawt zawt kha a, kan pawt ding ve thei mai ang te kan han ti ngawt a, kan han dil a mahse Pu Badin e in thiam lo vang a khawih thiam a te khawih chi a ni min tih sak tlat mai si a, an phal mang lo deuh a. Keini chuanin a khatia entawn tur a awm chuanin pawh din ve zung zung mai kha kan inzuam ve em em tawh mai a ni Mizo rilruah chuanin mahse khatiang ngawt kha a lo ni lova hei a a lo technical thil ang reng riau mai a Pandala pawh hi ih tihianin a han hma la chho tan a ih kan peih thuai turah chuan kan ngai a kum thar atang erawh chuanin ih Pandal ten han tung zo a nih chuanin a extension khawih te nen leh thil dang neuh neuh la khawih tur awm nen. He kan bial chhung chu a mawng vawm ba ang sek a kan chet chhoh hi a ngai chho tawh dawnin a lang a, kum thar pawh hi kan hmang tha hman tawh lo maithei ni. Missionary Day te pawh hi kan hmang uar hman tawh lo maithei ni tih hial kha rilru a awm tel a ni. Le i khatiang khanin i i kan hma lam hunah tluang taka kan kal thei tawh turah ngai ila tichuan he kan pandal hi a hmingah khanin i Krista pasal tha te run tih ni maw kha hetiang kha kan vuah a kan vuah chhan pawh he lunglawn bial chhung atang hianin he Krista pasal tha rinawm tak tak te Upa Silal Thlamuana te Hualthansanga te leh Kel a nun mawi maw kha? Khang te kha Krista vanga lo mar tar tawh an ni a, chu mite pual chuan a hriat rengna turin tiin pandal hming pawh hi kan sa a ni a. Chuvang chuanin he kan pandal sak tur hi kan neih tura hi Krista pasal tha tena Krista vanga an nun an lo chan tawhna, rinawm taka hnung an lo zui tawhna khami hre reng chung khanin he Kawngpuiah pawh hianin thalaite Zoram hmun hrang hranga mite ih an lo kal khawm anga Pathian fakna leh chawimawina chibai bukna nung tak leh hlimawm tak kan neih ngei hi kan beisei a, chu chu kan duhthusam a ni bawk a ni tih kha kan han sawi tel bawk a ni. Tawngtai mai tur deuh ka nih rualin kha programme ah khan tawp en tawngtaina tih kha awm ve tho bawk a, chuvang chuanin thil hi a tawpna ah chuan khang kha awm ve hlek lo thei lo a. Kan sawi loh thei loh chu kan BCM puipa te kan GSA bik takin property ah puipa ber a nih bawk nen kan property director te an tang zual hian kan hria a, vawiinah hian a neitu vek kan nih rualin hetiang taka vision neia tum ruh sehhel hi nei lo ta ila e tun hi kan thleng dawn lo tih hi kan hre theuh mai a ni. Zavaia thawktu kan BCM hruaitute pawh an nih vek rualin Vawiin an mahni ngei vawiinah kan AGS te rawngbawlna leh tul dangah thei ta chiah lo nain lawmawm hi kan ti zual em em a, tin sumpai lam a ni a, chuvang chuan tul apiang lo ban rawk rawk te ngai a, laiah hei Pu Valtea kan Finance Director te an ni ho hi a lungthu a ban pui tak tak hi an nih hian ka hria a, Pathian hmanrua kan BCM hruaitu te vawiin an ni an lo tel leh thei zel hi kan kim chang leh zual deuhin ka hria a, kan Secretary bulah pawh hian thei hram chuan GS te chu lo haw hma reng em te kan han inti a, tun thawmah pawhin BCM in a bul tan tur engkim a nih rualin kan AO ber lah hei dam loin a lo buai bawk nen kan hmanhmawh tlang tawh si a, kan tih tur chin lo deuh thleng pawn kan ti em te kan inti leh deuh a kan phur tawh bawk nen mahse kan hotute in thil in hrethiam em em a, a hmang hmasa ber tur kan nih vang hian kan inti neitu leh zual pawh hi a tha lamah te pawh kan ngai a ni, chungah chuan engemaw tih fel loh hlek hlek kan lo neih pawn hriatthiam te pawh kan ngai ang a, kan phur tlang, kan hlim tlang a ni. Chuvang chuan thil tha lam atan kan lo pen chak hlek a nih pawhin tha lam zelah ngai ta ila tih te kha kan sawi chak a. Tawp ber tak takah chuan hemi bial te an hah hle a, mahse Pathianin a hun takah hi min pe a ngai ila, Pathianin min hruai ang a, tha takin, tluang takin pandal pawh kan tung ding thuai ang tih kha beisei ila. Tichuan, rei tak in hah lutuk tur kha hun rei vak lo a, in hah nan te pawh khan a ni ve thei ni. Ni lo si chuan December thla eng nge ni, thla tir te atang khan buai deuhin a awm ang a, buai kha a tawp dawn si lo, buai chhung kha a rei lutuk dawn a, tunah chuanin buai chhung tawi deuhin tha deuhin a ni dawn ang tih kha mahni ah helai counter kan tlawhin hnatlang ka rilru tak tak a ni. Chu chu Pathian hian. Thil hi a hre thi a nge ni a them thiam em em mai a. Tin, vawiinah chuan bial chhung mipuite pawh phur lohna hman a awm tawh lo, inkhawmpui a hmanhmawh thlak tawh a. Chuvang chuanin aw kan la inpeih lo deuh tih tih pawh kha a tawm im kha hun dawn tawh lo a, Pathian khawih neiin Thlarau Thianghlim hna thawk kan phe suau suau tawh dawnin ka hria a. Chuvangin khawmpuiah hian a harsa leh a buaithlak lai hi a awm ve nek nek thin, hla deuh atang pawh a ni lo, chhungkua atang ten a ni thin. A, mahse thahnem ngaihna vek a ni. A tawpah chuan Pathianin inkhawmpui a ropui nan hman a duh thin avangin a tawpah chuan kei tehlul pawhin kan hotute nungzuiin engmaw chuan MGKP inkhawmpui hi a vawi thum vawi li a buaipui pawlah kan lo tang ve tawh a, MGKP hruaitu nihna eng hunah pawh harsatna chhahpuipui kan nei vek a ni. Mite thinlung inhawn lohna hi chungah chuan a harsa ber pakhat hruaitu tan a ni ve thin a. Mahse Pathianin min hawn sak a, inkhawmpui tiak dawn meuh phei chuan inkhawmpui tiak tur ui em em tu ah te, a kum leh mai a dawl leh inhuam ah te Pathianin a buatsaih tlat a ni. Chu chu Pathian duhzawng inkhawmpui a nih tlat thin avang hian chu chu rinna in kan beisei a, phur takin, kokim takin, hlim takin kan hah deuh anih pawn thinlung leh taksa hahdam siin hun kan hmang thei ang tih kan beisei tlat a, khang te kha sawi loh theih loh deuh hi a ni vein ka hre programme ah kei chu tel lo tura ka inngaih Laiin remchahna lo awm takah chuan inhriatthiamna pawh kan dil a ni. Awle, pandal hlanna chu kan nei tawh nain lawmthu sawina tawngtaina inkhar ta ila tha nge tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu Mizoram Baptist Kohhran ina kan mamawh em em pandal structure rei tak atanga sawi rik leh a tha e kan tih hnuah a chang chuan kan chawlhsana kan han beidawng a, a tharin Ngaihtuahna te a lo chhuak leh a, tun hunah hian kan BCM rorelna sang ber kal tlangin kan BCM puipa te leh hun lo kal zelah Fellowship Department hnuaia peng hrang hrang te kal tlangin nangman hei pandal structure tha tak mai a satu tur te a buaipuitu tur te pawh nangman min pe leh zel a, kan beisei leh ngaihtuahna ai tha pandal vawiinah A hlanna hun kan lo hmang thei ta te hi i khawngaihna, i hruaina tak taka kan chan a ni tih vawiinah pawh hian a chiang thar leh a ni. Kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh a che. He pandal hi a hming pawh he inkhawmpui atana hman hmasak ber tur a nih angin he kan inkhawmpui pandal Ngei pawh hi nangma tana pasal tha mi huaisen tam zawk te a tak taka an inpek thar leh na hmun chutiang anga in duam tak a nih theihna turin khawi takin nang in mal min sawm sak ang che. A sak leh a hna kal zel tur te pawh i kutah kan hlan a, nangman khawi takin min kai hruai la, Heng hna thawktu zawng zawng tur te pawh ti chak la awmpui la, an thiamna te an hriatna te pawh ti pungin harsatna hrang hrang awm thei lakah i venna leh hliahkhuhna kan rawn dil e. Vawiinah hun tawi te tha tak mai kan an hmang te hi kan hotute nen remchanna te min pe te hi kan lawm em em a, lawmthu kan sawi a, kan hnen awmin nangman min hruai la, a bik takin he pandal hi kan hlan mek laiin Mizoram Thalai Kristian Pawl Inkhawmpui hi a hnai ta hle mai. Chumi tan chuan khawi takin thalai te, kohhran ho te bik takin a dawltu lunglawn Pastor bial te pawh nangmah kohna chhanga inkhawmpui huphurh tak chunga dawl tura an inbuatsaihna kawng te hi Lalpa thui tak an zawh tawh. Kan hma bak tawi te hi a pawimawh zual hle mai. An tha te tichak la, an thinlung te buatsaihin harsatna hrang hrang chhung lam leh pawn lam hmelma Ina min siam sak thei lo thleng thei lakah pawh awmpui la, i ropuina tura i hmanrua a an nih zel theihna turin khawngaih takin an ni pawh awmpui la, i thil tih theihna in hruai zel ang che. Lawmthu sawi chungin min hmaitu Lal Isua hmingin chung chu kan dil a che. Amen.